Pathian thu chiang hi milo ngai thla ang u chanchin tha lukaziak bungsom pakwa atangin iswa le zakaya tin iswa chu zeriko khwa a aluta a chhun tel dona tin ngai te mi pakhat a hming zakaya a oma chumi chu chhia khon ho tu ani a ama po a hausa hle a tin iswa chumi eng ange ani mu atuma nipuya wangin ama ala atoi si a mu theilova ti chuan atlan khala a en turin theipui kunga alona chu mi kong chu aron zo tur ani si a tin isua chu mi hmuna thlen chuan da ka a hnena zakai lo chuk thuai ro vo ina I ina ka thleng tur ani ati a tin man mo takin a chuka lim takin nama chu a thleng ta a tin chu an hmu vele an za in misual hne na thleng turin a lu tak so an ti a an phun noya tin zakaya chu adinga lalpa hne na chuan ngai te lalpa kasumzat ve pachhia te hne na ka pe anga tin tu laka po thileng po lo hlep ru ila ale li in karul le ang ati a tin iswan zakaya chung thu asoya vo ina he ina hian chandam na alo thlengta ani po abrahama fapa ani si a boral te zonga chandam turin mihring fapa hi alo kalani reng ani ati a rangka chak talente khin thu tin chung thu te chu an ngai thlak lain Jerusalem khua a hnai ta ka wangle pathian ram lo lang ngal tur nia an rina wangin te khin thu a soitela chuti chuan heng thu hi asoya mi tha tu emoram opna thu la a lo kir le turin kholam hlataka akala akal donin aboi te som akova an hne na rangka chak tang ka som a pe a an hne na kalo thlen le ma lo zong hei hian lo sum dong ro u ati a nima sela akhwa ten an huwa a he mi hi kan lalatan kan du love titurin an hnunga palai an tlan tir ve a tin heti hi ani a ram opna thu chu alaka alo kir le chuan a boy tangka ape ka te chu an pe punchin hriat nan a ko tira tin a hmasaber chu alo kala kapu irang ka chak tangka kha somin apunge ati a tin ani chuan a hnena boy tha iti tha e tlem te chunga irin oma wangin khosom chunga ho tu a omro ati a tin adot tu chu alo kala kapu irang ka chak tangka kha panga in apunge ati a tin ani chuan ani hnena po chuan nang po kho panga chunga ho tu a omro ati a tin midang alo kala kapu ente hei irang ka chak tangka khat hei irang ka chak tangka kha thlan hruk na puanin ka vong reng ani mi vin tak ini awangin ka hlau che ani ida lo po ila thina I tu lo po I at thin sia ati a tin ani chuan hnena boy swal I tong ka chuak nge in ka thiam lawang che mi vin tak ka ni a ka da lo po ka lak thina ka tu lo po ka a thini hriamo ani ahnu enga tinge ka tangka hi sumdong ina ida lo ti chuan ka honin apung nen ka thing turani ati a tin akyang ading te hnena arang ka chak tangka khalak sakula rang ka chak tangka som nei tu hnena pero u ati a tin anni chuan hnena kapu ani zongin rang ka chak tangka som ane alom anti a kati a che u anei apiang an pek bel cha anga anei lo chu anei chhun po an lak sakang nima sela heng mi do tu te an lalata na mi du lo te hi ron hruai ula kahma a that ro u ati a ro pui taka Jerusalem alu tin chutiang thu asoi zo chuan Jerusalem kholam pan chovin ma a hruaya tin heti hi ani a Bethphage le Bethany khokiang olive tlang anti chu a thlen chuan zertir te zinga mi pahnih atira in mazon khwa son vakalta ula chuta chuan in lu tirin sabeng tung no thlun tu mala chuan ngai lo na in va hmu ang chu phel ula han kai ro u tin tu po in enga nge in phel tia an zo cha u chuan heti hian soyang cha u lalpan adu ani ti in ati a tin atir te chu an kalta a an hne na asoi ange in an va hmu a tin sabeng tung no chu an phel lai chuan anei tu ten an hne na sabeng tung no kha enga nge in phel an ti a tin an ni chuan lalpana du ani an ti a ti chuan isuan hne na an ron kai ta a tin sabeng tung no chunga chuan an puan te an pha a
achunga isu an chuan tira tin akalna tur konga chuan an puante an pha zela tin an thlendon hnain olive tlang liam dona chuan zirtir mipui zong zong chu athil makti zong zong an hmu awangin an lawma oring takin lalpa hminga lal local chu fakin omro se wana rem thuleng sela chungnung bera khian ro puina omro se ti in pathian an fakta a tin mipui zinga farisai then khatin a hnena zirtir tu i zirtir te hi zilro an ti a ani ero chuan ka hrila cheu heng te hi an ngoi reng chuan nung te tal an au chuak tur ani ati a achanga isuan Jerusalem atra tin a thlendon ruain khua chu hmuta a atra chana o nanglul hian tun chung hian thlamuan na tur thu hi lo hre shramla nima sela tuna zong i hmu lo nan a in thup to si a iralten ivelin leikulan siamanga an hualang chia ivelin chua theilovin an om chanang chia i chunga i fanaute nangma nen leya an pai vakang che i chunga lung in tiang reng reng an zual awang an fanlai che i hriat lo awangin chu tiang ni te chu i chunga alo la thlengang ti in isuan temple atlo tin pathian biakina chuan avaluta englo zuar tu te chu a hnut chuak ta a an hnena ka in chu tong trai na in ani ang ti zia kani nangni ero chuan som hmang te pu ka in siam jok hi ati a tin ni tin pathian biakina chuan a zertir thina tin pui thiam lal te le khaziak tu te le van tlang zinga ho tu deuh te chuan ama ti boralan tuma nima sela mi te na thu an ngai thlak kham theilo awangin ati dan tur an hre theilo ani bung som ni na isua thu nei na chungchang tin ni khat chu heti hi ani a pathian biakina mi te azirtira chanchin tha a hrillain pui thiam lal te le khaziak tu te chu upa te ne na hne na an local thuta tin a hne na tu thu in nge heng thil hi iti tu in nge thu pe che min hril ro ti in an zota tin ani chuan an hne na keipo in thukam khat ka zot ve ang cheu mi hril ro u Johana baptisma kha wana mi thu nge mihring thu ati a achanga tin anin ngai to a wana mi thu kan ti chuan enga nge a thu in oilo min ti si anga tin mihring thu kan ti chuan mi zong zong in lungin min dengang Johana chu zol nei ani an ring sia an ti a ti chuan an changa khoilam jok thu nge ni kan shelo an ti a tin isuan an hne na keipo in tu thu in nge heng thil hi kati ka hril bik lawang cheu ati a grape huan hlo tu te te khin thu tin van tlang hne na he te khin thu hi asoita a tu inemo grape huan asiama lo en kol tu te hne na hlo turin a pe a rei tak thang turin ramdanga akalta a tin alo hun chuan huanara chu achan ai an lo pek turin lo en kol tu te hne na chuan boi pakhat tira nima sela lo en kol tu te chuan an lo vela kudruakin an kaltir le ta a tin boi dang atir le a chu po chu an lo vel le boka za thlak takin an siama kudruak vekin an kaltir le ta a tin a pathumna atir le peka chumi po chu an lo tisila an pai chuak ta a tin grep huan nei tu pa chuan engtin nge ka ti ang o ka fa padu tak katir mayang ani hi an lo zama na ati a nima sila lo en kol tu te chuan ani chu an lo hmu vele he mi hi ro lu tu tur chu ani I thatang u chu ti chuan a ro chu kan tan ani ang ti in an in rona tin grep huana ta chu an the chhuaka an ti hlum ta a chu ti chuan grep huan nei tu pa chuan an chunga engtin nge a ron ti ang lo en kol tu te chu a ron ti bora langa huan chu midang te a pe ang ati a tin chu an hria tin chung em chu thleng su se an ti a nima sela ani chuan an ni ho chu a ena he thu an ziak hi enge ni le in satu te lung du lo kha chu nge chu akila lung tangkai beralo ni ta ti hi tu po chu mi lung chunga tlu apiang an ke somang a del lep phei chu a rod dipang ati a chia pek le pek lo thu tin chu ti lai tak chuan le khaziak tu te le pui thiam lal ten manan tuma nima sila mi pui chu an hlawa chu te khin thu chu an mani demina soiti an hre si a tin
ama churam optu ro rel na le thu nei na athlen atan athu sei sual la turin an chang renga en thatu mi tha anga omter te chu an tira anni chuan a hne na zirtir tu dik takin thu isoin izirtira tuma thleibik lovin ti tak zetin pathian kong thu izirtir thin ti kan ria e kaisar hne na chhia kan choi athiang nge thiang lo ti in an zota nima sela ani chuan an ngam thlem ani ti a ria a an hne na dulimi en tir ro ati a tu lemle tu hming nge chuang hi ati a tin anni chuan kaisara an ti a tin ani chuan an hne na ani a hnu kaisara thil te chu kaisara hne na pe ula pathian thil te chu pathian hne na pe te chu ati a ti chuan mi puima a athu sei sual lak tur an hulova a chan na chu makan ti hle a an ngoi renga thole na thu tin sadukai thole na a omlo ti te zinga mi tu te emo a hne na an lo kala a hne na zirtir tu mosian tu po a unau pa in nupui nei sela fa nei lovin thi sela a unau pa in anupui ro chungin a unau pa tan chi a thla sak tur ani ti min zia sak ani ole salsari an oma a upa berin nupui aneya fa nei lovin a thi a apahne na chuan a ro chunga a pathum na chuan a ro chung le a chu tiang thawin pasari te chu fanei lovin an thi zela chu mi hnuwa chuan hmeichhia po chu a thita a chu ti chuan thole huna chuan a tu bera nupui nge ni ang an pasari chuan nupuya an nei thau si a ti in an zota tin isuan an hne na he khovel mi te hinupui pasalan in nei thin nima sela chung huna teltla ka le mithi zinga ta thole na a teltla ka ruwa ta piang te chu nupui pasal anin nei don to love thi po an thile thei don to lawani vantir ko te thukin an om don si a thole na fa te an ni awangin pathian fa te an ni ang mithi kai tho an om tur thu mosia po in hnimbuk thu a lalpa chu abrahama pathian isaka pathian jacob pathian ati lai khan a hriat tir kha ani chu mithi pathian ani lova minung pathian ani zoke ani ngai chuan mi zong zong an nung vek si a ati a le khaziak tu te tu ten emo zirtir tu isoi dik zet mai an ti a an changa thudang an zot ngam to si lo mesia chungchang zo fia na tin ani chuan an hne na Krista chu Davida fapa ani ti engtizia a soi thin nge an ni fakna hlabuwa Davida nge in lalpa chuan kalalpa hne na I hmel ma te ikengha chana ka siam ma lo zong ka ding lama thuro ati a chuti chuan Davidan ani chu lalpa ati si a engtin nge a fapa ani theile ati a le khaziak tu te laka fim khurtur tin mi zong zong hria tin a zirtir te hne na le khaziak tu te laka fim khur ro u anni chuan korfual ha a len an do thina dor hmuna chi bai buk te in khom na ina thut pha thaber te roi thena a hmun thaber te an ngai na thina mei thai suman eya tlang bum nan ri takan tong tai thin chung ho chuan thiam lo an changna sale zualang ati a bung som ni pakhat na mei thai re thei tho lom tin adak chuaka mi hausa ten tholom boma an tholom thlak lai a hmu a tin mei thai re theite tu emodar tangka dere pahni run thlak a hmu boka ti chuan ti tak zetin ka hrila cheu heng zong zong ai hian he mei thai re theite hian a thlak tam zawk heng zong zong hian an nei liam mi tholoma an thlaka ani ero hi chuan adu lai tak a in tun nun na tura anei chunte a thlak vek ani ati a temple chhia tur soilok na tin tu ten emo pathian biak in thu lung thatak le thilpek khoma an cheimoi zia chu an soilain ani chuan heng in thil hmu hi ti chim lovalung in tiang reng reng heta a om lowang chu tiang ni chu ala thlengang ati a har satna le ti du da na tin anni chuan a hne na zirtir tu chung chu engtika nge alo omang le chung chu alo thlendon huna chin chiana enge omang ti in an zota tin ani chuan an ti der lo nan chu ufim khur ro u mitam tak Krista chukani a huna thlengdon ta e ti in keima hming chalin an lo kalang
chumi te chu zui su tin in do thu le boy thu in hria thunin hlau su ang chu chung chu athleng hmasa tur reng ani top na ero chu athleng ngal ri lawang ati a tin an hne na namhrang le namhrang an in dowanga ramhrang le ramhrang an in dowanga lian sa takin nga mun hrang hranga tram te atla anga hri te aleng bokanga wana tangin thil lo om te le chinchia na sa tak te alo omang nima sela chung thil zong zong thlen ma chuan an manang chu a in khom na ina le tan ina hruain an ti du da ang chu a keima hminga wangin lal te le ho tu te ma a an hruai ang chu in thiam chan na alani hlei hleiang chuti chuan chan na tur ngai to alok lo turin in ril ruwa in ti nget ro in hmel ma zong zong in an do dala an hnial thei lo na tur ka le fin na ka pe don si chu a tin in nu le in pa te in u nau te in lai chin te in thian te po in an man ti rang chu a then an ti hlum ti rang chu keima hminga wangin mi zong zong huat in ni ang nima sela in samzai khat po aboral lawang in chelin in nunin chan himang Jerusalem chiat tur thu nima sela sipai hoten Jerusalem khuwa an hual in mu huna aboral don ti hria ang chu chuti huna chuan judai rama omte chu tlanga te tlan bo ro se achunga omte chuan chua san ro se rama omte chu achunga lu su se chung ni chu phubalak ni ani e thu an ziak zong zong alo thlen theina turin chung ni a chuan rai tele nau no pom te chung apikang khovela hian shom na satak a thlen do na wangle he chi te chunga hian thin urna a thlen do na wangin tin khandaya an thi anga nam tin hena sala hruain an omang tin zentel te ni akin hma lo zong Jerusalem khwa chu zentel te ra be in a omang mishing fapalo kaltur thu tin nia te thla a te arasia te chinchia na a omanga tuifin ria room le a phone awangin leya po nam tin shom na le mang an na athlengang thabar awang le khovela thil lo thleng tur chunga itu awangin mi te an thidangang van thil ti theina te chu a heng don si a chuti huna chuan mishing fapa hi thil ti theina le ro puina na sa tak nen chhum jing a local an hmu ang tin chung thil chu alo thlen tirin en chho ula dak chuak ro u in tlan na tur chu a hnai ta ka wangin ati a thei pui ku nga tanga zer tur tin an hna te khin thu asoya thei pui kung le thing zong zong en ro u achor no ve le chu chu in hmu a ni pui alo thodon ti man ni in she thin chu tiang bokin nang ni po in chung chu alo thleng in hmu hun chuan pathian ram alo hnai to ti hriang chu ti tak me vin ka hrila chu thil zong zong a thlen kim ma lo zong tun lai chuan te hi an ral lawang leile wana ralanga ka thu ero chu aral lawang in rin reng atul ama ero chu film khur ro u chuti lo chuan ei puar lu tuk nen zurui nen dam chung kho sak ngai to nen in ril ru a khat lu tuk hlawanga chu mini chuan thang ok angin thok le khatan in chunga alo thleng phutang chutiang tak chuan lei chung zong zonga omte chunga chuan a thleng theuh don ani chuti chuan chung thil lo thleng tur zong zong chu pum pel tla ka le mihring fapa hma a ding tla ka ruat in ni theina turin englai po in tung trai chungin ngai ven ro u ati a tin ni tin pathian biak ina azir tir thina zan tin a chuaka olive tlang an ti a chuan a riak thina tin zinga a thungai thla turin mi zong zong pathian biak ina a hna an local thin ti hian luka bungsom pakwa atanga somni pakhat kan lo chhiar zo le ta a kan thu chhiar telal panmal min som sak tho ro se amen